Tun tum chu zawng ram tla an rah tlan thlir ang. Zawng hi ina an khawi te, sahuan an dah te, sahuan an khung te hi chu hmuh tur an awm teuh mai a, amaherawhchu hetia thlamuang taka ramhnuaia an rah tlan lai erawh hi chu hmuh fuh an har ve khawp mai a, hei pawh hi a awmna ril khawp mai ngawpui chhung lamah hmawng rah an tlan lai a nih hi. Kan thlirna hi a hla khawp mai a, an hlauh loh tura hla atanga kan thlir a ngai bawk si a. Hetia ina khawih te hi chuan mihring hi an hlau lo a, amaherawhchu tia an ram tlang at hi chuanin mihring an hlau khawp mai a, a chhan chu tih thaih leh kah te an tawh fo thin avang hi a ni maithei a, mihring an hlau khawp mai a, chuvangin mi an hlauh lohna tur khawpa hla atangin thlir an ngai a, chuvang chuanin duhthu a sam lo deuh hlek a nih pawhin min lo hriat thiam ka ring a, tin an rah tlan hmawng sawh a hnah a buk khawp mai a, chuvang chuan an taksa tam zawk a hliah deuh zel a, chiang taka hmuh an har khawp a ni. Tin, zing kar te a nia hei an awmna hnung lamah sawn ni eng a awm tlat avangin an lang tha thei vak lo a ni. Hetiang zawng hi zawng hmel tha te an tia zawng bakbuk te pawh an ti bawk a an awm nual a amaherawh chu hnah ten a hliah bawk nen a pachal deuh hlek a lang chiang thei deuh hlek hi kan thlur bik deuh hlek mai loh chuan an bari hi a inthen phak mai a tin sap chuanin pigtail macaque an tia pigtail an tih chhan pawh hi an mei saw a tawi te reuh te tawi te in a awm a zawng thenkhat hi chu lei sei ziar zuar te pawh hi an awm a chutiang zawng hmeltha hi chu an mei a te a tawi khawp mai vawk mai nen pawh a inang khawp mai pigtail tih awm reng pawh an ni. Zawng hian ram chhuak mi ho kut mihring kut an tuar nasa khawp mai a, tun hma a keini pawhin a kan lo hriat thin dan leh Mizovina sawi kan chin fo chu nau pai laia zawng sa ei hi nau an chak duh tih te, zawng thluak an ei chuan naute an fing duh tih te hi keini ngei pawhin a kan hriat thin dan kha a ni a. Marawh chu hei hi a dik tawk lo a ni tih chu a hriat khawp mai a, kan hriat ve ngeiah pawh nau an pai laia zawng thluak ei ngei amaherawh chu an fate rawn than len hnua an thluak that bikna hriat tur awm chuang miah loh hi kei pawn sawi tur ka hre nual a ni. Chuvang chuanin naupai tan chakna leh naute tan finna hriselna ni anga kan sawi hian naupai laia zawng sa ei hram duhna kha a siam nasa thin a. Amaherawh chu tunlai angah chuan nu naupai tan chaw tha ei tur tam tak a awm a, thingtlangah te pawh sawrkarin chaw tha te a sem a, zawng sa ei lova naute chak tak, hrisel tak neih theih dan kawng hi a awm a ni. Zawng sa aia tha zawk a a tam tawh a, chuvang chuan he rin dan leh ngaihdan kan sawi thin dan hi kan bansan a, kan sim a hun tawh khawp mai. Zawng hi an thluak a thain mihring nen pawh hian kan inhnaih viau mai a, an chezia, an naute te, an ngaihtuah dan te tin mihring ang maia hrik an han in en delh delh mai te chhungkua anga an han khawsa te hi pakhat kah thlak sak ila an rilru hrehawm dan tur te kan ngaihtuah chuan zawng kah thlak mai mai te hi kan sim a hun tawh khawp mai. Keini pawh hian zawng hi kan ngai mihring viau a ni tih a lang a, hei kan thin han ti rim te, kan huat thu han sawi deuh te pawh koh nan zawngi zawnga kan han tia, ran dang hian kan inhau miah lo va, zawng hi kan huat thu sawitute kan koh na nia. Chuvang chuan kan ngai mihring viau tihna a ni. Chutiang taka kan ngaih mihrin ve tho te, ransa fing tak te, awlsam taka kan han kap thla tawp zer mai te hi chu kan ngaihtuah chiang lo a ni. An lainat awmin an khawngaihthlak a. Chuvangin sapel mite pawh hianin zawng hi Ka thlak sim thei hram ila, a kan ramah hianin hrim hrimin ramsa te nungcha te heti khawpin kan nei tlem tawh lai hian kap hlum zawng leh tihlum zawnga kan la che fo mai hi chu khawngaih takin i sim tawh hram ang u tiin kan inngen nawn leh mawlh mawlh a ni. Zawng hmeltha hi a nu leh pa len zawng hi an inthlau ang reng khawp mai a, a pa hi kg 15 dawn te a nih theih laiin A nu erawh hi chu kg 10 bawr te an ni thei a, chu pawh a puitling tawh thankin tawh an ni a. Tin, a nu hian tum khatah no pakhat hi a hring tlangpui a, an no pai chhung hi thla ruk thla sarih bawr chho vel a nia. Nungcha dang thenkhat te angin no neih hun season nei an ni lova, kum tluan hian No an nei thei a, amaherawhchu an no neih inkar hi mihring te ang bawkin kum khat atanga kum hnih te a ni ve a. An note te hian an pianhlim chuan hnute an han hle a, amaherawhchu thla khat hnu velah chuan theirah te pawh an ei thei a. Kum khat an nih hianin puitling anga ngaih an ni ve tawh thin a ni. Anmahni hi zawng kawlh tak an ni lem lo va, hauhuk te anga thawm nei a hram tuar tuar chi pawh hi an ni lo. An hmel, an hmui te ti lip a, an che zia hmanga an inbia a, an duhna te ti lang thin chi an ni a. An dam rei thei khawp mai a, kum 30 lai te pawh an dam tling ve thei a ni.